thon thu lor khom chung kwa te chibai karon buk le veka cheu kan chung kwa in chiat kan to awanga hun engemaw chen ka chol hnuwa karon let le ta a hetia han chol wangwang hian view nei chiata ol khop mai khonga in ka video te milo share sakram ram turin karon ngen tak meu chewani tuisovin ram huai ka lei ziak tu te cck thalei nga zan chuan khuwa athiang in boruak anuam boka kholai te chu a eng ut mai ngai bik em nei lo ma ila zan sawa ram thom te le boruak thiang nuam tak te chuan ngai nei mi lo hi kalung antileng veng thei mei chi alam hi kami sa lo khopa ka chem kal lo na lam tak ni in ka ria amai ro chu ramwa vel hi nuam ka ti in ka hrat lak ve thin khopa ma ni chawa lo lama sunday cham chang po soitura om nok mai kan lo wawa hian sawa thang ka kam nuala vashit ram ar varung vari ho ti vel te chu ala tam boka ram lama na chuan sawa hi kan ngei meu lo ati theyang hun le ni te chu aliam ve zela fawang ol len alo her chuaka karil ruwa chuan ramria ka sapel mol chu alo om le to kap thei falua lo ma ila soito ang khan ramwa hi nuam ka ti ve rima hlotlin chang te po ka nei ve fo rengani ol len lai chu in ma nia ramria ka sapel chu ka tumril ru dewa kan thlama karia kanga kan lo pia mual kham vela zong le saza vel chu wa be ka tuma a phur po ka phur ang reng viau mai atuk thotan nia chuan ria chua chu ka tuma ka in siamol mola tuk thuan e lain ka pa bula chuan ka chua tumna vel chu ka soi thuaka aram chin vel te chu ka hanzo chiang le a ti chuan ina po rei om to lovin ka chuak zui ta ani ka man mo lutuk lo boka tham ka thlen chuan ni po suk chen lekani to thama chuan ka om khomwang hleka kan lo pia mual kham chung vela zong zan riak chang tur chuan ka in pu chuak ta ni ka thlen phei meu chuan ngot nuai vel chu alo thim deuh khup to a amai ro chu chunglam chu ala eng tha hle thung korte ka zo thazela nakin dewa chuan kham ka thlenga kham ko wa lui lian vak lo pakhat chu alo nu deuh puta abul vela chuan ke hniak ni om tak hi alo hu kwal nuai bok ramsa velin tuyan do tanga an in chai vel na an tal nu tani karinga ngai that lo na ka nei ran lo ti chuan kham ko rem lai tle ma biru dewa chuan ka thuta a ngau hual reu le zong te thom te chu hria tur om deuh reng ka phuril ru ang reng via wani rei moi to ka thut nuwa ka chung loka chuan zong ka mutamai alo ka lai ka hre si lova nge ni ngoi rengin alo om dai to zok ni ang po ka hrelo zong chuan ka mu ma in min lo mu dai to hi alo ni min en pa chuan a trewak waka reilova zong om na pia thing buka tang chuan zong paruk borvel hi an tlan chuaka an trena salom si an beng chenge mai katin kuala alian deuh berani aka hriat chu ka kap popa atla hlom ngal top atlak na ero athang dewa chardon chuan khama thuiwak lo in ham tang pa chuk angai don ani ka silai chu ka thutna chuan ka da sok soka ka zong ka thlak chartum chuan khama chuan ka chuka in ham tang pa chuan ka chuk zela zong po ka mu theita ka thang deuh zol dewa chuan alet renga apum vela ka kap ni om takani aril ni om tak po ka mu thei ka thleng thlachep lam khat vel chia kalangai to tia zong chu atal waka a tre chiam boka reilova a tho thuta atlan ta tai mai chek tlok chungin ka en zui vong ringota ui takkani ka satur ani lovaniange tiril ru in ka let le a ka thleng chho trep tia kham ko lama chuan saza thom ni om tak ka hria lungte chu arab rikhet khet reng mai a ma aya thom dim le zualin ka silai chu lak tumin ka chho zela thom po chuan lui hnar lam apan zel ni in ka hria reilova ka silai chu kala a thom dim fashan hian ka ve a light telo chuan kho mu po a fia to lo ka ma mautluk vela thom chu ka hrele a
man mo fe hian silai le lai chu ka hum kopa ka han chhun chu ni china ka zong ka thlak ngei mai khan ril ta hnuang chungin min lo en reng mai ani chu ka va han phu chiang te reng em ka tal buai man lek lek hial thilpa ngai ani lo ti ka hre ngala ka kap zui du talova zong po chu luihna lampanin aril pom chung chuan muang changin a chowa ka zui du talovani kei po chu ho chho wata tha ka hriata wangin muang chang lovin thlam lampanin ka kal ngal wata reife nuwa thlam ka thlenga ei karel ngal zung zunga ka thil mu khan ka thawa min man nge ni ka tiril a khur dar dar mai reilova ei karel zova ka ei kham chuan mut mai tumin ka in siama chutia mutura ka in pu cha lai chuan thlam thlang loka hian thom ka hria thlama ron pan nimma in ka hria ka silai chu ka chu wata engram sa po lo ni se ka mai thei turin ka in ring renga ma se lo lan tik reng renga nei lo ka ngai thalo chuan nam thlak chu ka honga laitin ka han chhun kual vela maktak main ngai bel turtal po in nu ma engma mu ka nei lo thom po hriat zui tur om lo theme re tak hian na re zui vong vong mai ani nam thak chu ka khara sana ka han ena dar kuwa alo pel reng to atu karam wa le ka tuma wang chuan kamu ma a mumang kalo nei kamu manga chuan nuwalai mel thatak hian nau sen du om zet thi alo poma keive thungero chuan I chik na nen ver ther takin kalo en reng thung nakin dewa chuan ka thin rim in sum theilo chuan naute mel tha le du om tak mai chu dim na nei mi lovin apuma chemte in ka vit hroya naute ril chu ka pot chuak vela naute nu ero ka hmuto lo ka hoi kual vak vaka mundang daya kalo om le to chu mun chu ka hriat nu nge yani kham ko wa chuan ka dinga khama thingzar on phei duaya chuan nula mel thatak hi alo thu a holo zeta ka en ring lai chuan chu nula chu zonga aron chang thuta min chiat khum chia mai ka phuna salutuk chu kalo phu chuak ani nge yang ka indapa ka than fi min lo bol hu de uvek ka thopo asaphat thei kamang chu ka ngai tu kira amak ka ti in ka hre thiam lo kher mai karil ruwa chuan lasiran vul ka kap tamaya monile ti te chu karil ru in ka ngai tu a ngai thawak lo chuan ka mule ta a reipo kalamulo tia chuan ram ar khuang ka hreta ma taka thovin kan lo chu ka fangkuala ni zana thom ka hriat kha nu ma enge motal mu ka tumani ka zon ngial po in nu ma eng ma mu ka nei lo thlama ka chho sana ei karela choka ei kham chuan khama bok chuan ka vakal le a maktak main nimin tlaya ka zong ka atlak na thisen buate kha engma mu tur alo om to mi alo thisen khara om ngei turani si a makkati ngei mai ngai tu na po akal thui vi awani kham hel thaka kham nuya kal chu ka chak thlata tin ramsa nu ma chui zui tur mu ka in be sei dewa kham hel chu ka tumta har sa takin khama chuan hruinen ka oi thla a naki na chuan ka thleng thei hram rin ange in ramsa nu chu alo tam nangiang mai sanghal nu ma thar zet ka mu chu ka chui deuh bika ka mu hlat vak ka ring lo bok sa nu chuan asang lam ze lapana ka chui zela naki na chuan kham kowa zong changa ka thut na pi loka khan ka chui chuak tamai chuta tang chuan a hnu po chui zui tur om hau lovin a top mi abok makkati thlungang mai a hnu ma a thar vei nen chutia chui zui tur om mi lova a om mi mai chu thil mak ta ka ni reng ani ka be dong chu thama ka chowa thingpui te ka inzo chuan kham om lo na lam muala ka pheya zan riak sawa chan chu ka tumril lu dewa ala ma deo wangin ka tei kual mai mai naki na chuan changel hmuna ka luta reilova ramsa thi ui rim alo nama thok po a har sa hialani khoya emo satlo omaniang ti in ka zong dewa
thlang deuh chang el kara chuan zong thi troi to hi ka hmu a ka en chianga maktak main ka hmul thi ading ringot mai lau na ka nei tlat ka ngai thalo chu ka leta mual rem laya meizuk ka siama ka zuk zo meu chuan ni po atla chu ani to sawa chang tur chuan sawaria du na om deuh na khar hmuna chuan ka thu a rei po kala thut ma in ka thanglama thom ka hria a varhite mo ram are mo ani ka ring rei lova pia dewa chuan akai ta renga a thlok ri phar po ka hre thei ani ka ngak hleka ti chuan sawaka tum chuan ka pheya zonwak po ngai lovin varhit nu pa ka hmu a ka kap thlave ve a ti chuan ka hosana sawa pu na tur tui ka lum lai chuan thlam hnuaya trap thom ka hre ta mai le mihring orol nge ya ni in ka hria alung che em mai le ngal chem tum nen thlam hnuaya chuan ka kala maktak main engma hmu ka nei lo trap thom po chu thlam thanglama a in son le dai to rammi ani don hiti in ngai saklo luin thlama chuan ka lu sana chu ta le trap thom chu alo nai le tran rei lova thlam hnuaya bok chuan aron trap le ta a ma ain a trap ur sau le ngal thlam chuat chu ka kewa ka han bi kwal vela mu ka nei le chuang lo trap thomero ala om reng tho mi hringa ni lo ti hre tho ma ila tunge ti pa in chem nen chuan ka chuk le a thlam thlanga chuan trap thom chu alo in son le to laulam ain thinrim lama akal to zok tunge ni a tranpui ngai ni chuan hetia min chai kwal lo hian ron soi ta che min ti buai tum hrim hrima hetia ilo che ni chuan lo in lan ro le heta hi ka dinge inga mani chuan min lo ma chon ta che ti in ka in ro saku ku ka chuta trap thom chu nuiria alo in thla ka mu sit mel tak hian min nui so a ka thinrim lutuk chu ka trap lo chau to inga mani chuan ron chuak ro min lo ma chon ta che ilu kha ka tan khopang malle malin ilo in beyang miang ka ti a ka khur lak thei chuta le me chenau pang orol ti hriat tak hian karan vul ilo ka pa zan ina hian I holovani chuan I chunga thil thalo taka thlengang aron ti tamai ka thinrim laklo chuan I du danin lo chero ka holovang helai mun hi ita ani lo ka ti a ngai sak zui du lovin thlama ka lu san le ta a ka tui chuan po alo so bor to Iran vul hi ka ei don ti lo hri ang che ti pa in cho tola chuan varhit pa jok chu ka da a tui so chuan ka leya chu vele trap thom bok chu thlam hnuaya chuan ka hrele tamai mai maya che ti le varhit lak chua chu ka ruala trap thom ka hriat na zona chuan tui so chu ka leya trevon von pa in lo mong lama chuan a chuk thla a I chan to ka ni kha ti pa in tui dang chu ka chuang le a tuya so le meu chuan atlai to hle bok sawa chu azana pu zo ram ka du si a ti chuan cho to la bok chuan tui so chu ka le le a varhit chu ka pu mola ka pu zo trep tia voile khata thlam hnuaya chuan angai te bokin alo trap le ta ti khan lo trap ro ti pa in tui sa chu ka chuang le a so ta mo tia ka le le popa are ngal mia ma se are reilo aron trap le a reilova thlam chu alo in soi nging ta dot mai bok silai chu ka la loka ka tlan chuaka trap thom ka hriat na lai vela chuan ka kap popa apuak ring nge mai thom po are ngal mia thinrim treu chung chuan thlama ka luta a chim don ta emoti tur khopin thlam chu alo in soi le ta phun nu ari ka hre ngal bok varhit chu nam thla ka the chuaka kha lata cheu in ran vul sa hi eilo po in ka thei voi khat ma min lo ti buai to ngai suang cheu ka ti a thom chu are zui vele mai bokani tui bok chu ka chuang le a varhit nu jok chu puwa ka tumani tui so tran ti a trap thom bok chu alo om le ta varhit nu jok hi an la be se ni ka ring dewa hei hi chu ka pelowang cheu ka ei ngei turani ti khan in du chen trap ro ti le tui so wale chu ka ruala
chuta an thinarim ani che kang chu thlam chu on boy khopin an lo soya thlam chuat te chu alo pong chho zot zota abang vel po molarin ang mai hianari a ka thina phuna sange mai ka thin rim chuan cho tol chopin ka the chuaka lamol teu amai ro chu inran vul hi lo chu to suang cheu naktu zana angaya bok khan ka kal le dona in lo chu ani chuan ka kap le thowang ka ti a cho tol chu ari rak raka reilova min kian santa diak mai are zui ta vong vong ani pona ka chuaka thlam chu a thei ang angin kanam ngila thlam chung vel ka ti fel zo le meu chuan khuwa po avar war to khanglang chuan le mu thei hlek lova min han siam ve chu le ka ti a ka in se ru na sa hle ani tlaya chuan angaya ka kal le ngata ka thleng chu sanghalin changel bulvel te chu alo norna samai hi alo ni ala thar ang reng viau bok kan chui ngat teang ka ti a sanghal chuan ruam lam apan zela nakin dewa chuan sanghal tuai thatak mai hi ka hmu a huk dut chungin changel bulalo nora rang takin ka kap popa ache zui hau ulo athal ngal top alian lutuk lo boka har savak lovin thlam ka thlen puya ka chandar ngal mol mola lian deuh devin ka chana a thei ang chu ka rep ngal zel bok anuam ka tinge mai ka chanzo felme uchuan ni po ata trep to in bual turin ka kalsana tuikhur hi a hlalova reipo ka thang lowani ka thleng chu ka sarep kha atula tangin a then alo in phoya alo omdar nuai mai makka tivio na in rammi anni karinga ka thinrim kher mai thinrim treu chung chuan ka rep thamol mola in ngamani chuan minlo ti boile don nia ka tiril rumol molani zanria ka ei kham chuan mejuk pa in sarep ka vila chutia ngoi renga ka thut lai chuan thlam hnuaya bok chuan phun sep ka hria min ti phudeu zok nge in du danin lo chero u hei hi chu pakhat te po hi ka pelowang cheu ka ta ani hi min lo chu pui du to su ka ti chang faka silai mu ka nei tlema wang chuan ka kap du lova tui ka chuang so le a phunri ka hriat na zona chuan ka leile popa a trevak waka lomong lama chuan aliam thlata ani ngai thadevin ka mutsan ti chuan mumang ka nei zui le tabok kamumanga chuan thian hovin ramwakin kan lo chuaka ke chuan ngalmal lian zet mai hi ka lo kapa thian te nen chuan kan chandara kan hlimtlang ngei mai chutia kan rik dar lai chuan sanghal lu kan tan to kha halo nui chuaka ni chu ka trevaka chiang lu tukin ka har hlol le ngal makka ti tak zet a chan chu zong ka zanin kamumanga duom lo zetin zong ka hmua tuna sanghal ka kapa kamumanga duom lo zetin sanghal ka hmule a ka ngai tua thil thalo tak a thleng donin ka hretlat peka ka ngai chu a tha theimol to lovani ngai tu na kom chung chuan ka lo mu hil le a zinga ka thova ka sarep kan en chu alo bo de uvek ni mole a om chun la sa hring ui em mai hi alo ni a ngai tu na awak thui du ngei mai phi tumin trina tui chu lak ka han tuma trin chunga chuan sathin hlang ni ngei tur hi alo om teu mai ani chu a sen duk em le ngal trin chop chuan wawa ka paya ho mai a tha aka hriat awangin ho chu ka tumril lu dewa ka ngai tua rammi ma tlan chia chu ka tlom la ve hle bok ma se ke a in thilan ti theizo ka ni ti chu ka hrengreng thowa tlom la vio ma ila ti theivak ka nei lovani tuk thuan ei kham chuan ho turin ka in siama sa sang khate po hon tur ka nei lo chu ka tlom la ngei mai amai ro chu kian san mai ka du zo ka ni ka in siam zowa in lampan chuan ka ho ta hnak naka tun thleng hian ma ni in ram riak chuakin sa ka pel le to ngai lo